Black wire in helai hnathawk te khan min pe a black wire in ka tlawn hi a dawn a ni tawp mai a ni tlan dawn hrim hrim a chhiat leh a hran vangin zu kal leng a ni mai tlawn dawn hrim hrim black wire in tlawn rup mai a ni nghet tur tih vak vak kha chu chi lovang mahse. Veng veng tih hi chuan a che tawh lo hi che tawh lo tlu tawh lo ang a ni mai tluk ve chhun han tlih chu le tliak thei lo ka ti handle bar ka tih ngheh ve tum tak a nia nghet deuhin ka tawn ngai lo va tawn ngheh ve tumah chhe ve ta a ni. Thir zaiin kan tawn tup mai ni a hlauhawm lai ber chu tlan lak loin a keh thut ang a a keh thut chuan inven ngaihna ka tan a awm dawn lo ka let tawp ko pang a nih ber a ka tla thla vang vang dawn a ni chuan chutiang a thleng lo tur ah chuan i ngai ang aw thian zarah Pathianin min veng ang a. Off road leh tan ta den ther te nia sang teh mai a ni. Tlan ula maw? Min ngaihtuah zawk chu tlan zawk ro. Ai, ka rawn um tho ang cheu. Ka rawn um bek bek ang cheu zawk a. Nuam an ti lo ang. A nuam lo palh thei maw? Ka speed an tlan chuan. Kei chu chak deuhin ka tlan tawh dawn lo va. Tiang ramhnuai in rescue hi ka peih vak lo. Mahse har lo a, handle bar an rawn la zawk zawk ang a, workshop ami thlak a ni mai ang a. In tianga in hlei theih hi nuam an tia. Thir zai hi Pathian chakna ringin Pathianin min ven chak ang a, ka te sual bik lo vang. Zira bar riser a tluk a keh dan kha chu tian a thlawn tawp a sir kei chu khami a kual a kha a kual a kha a khi lai ah maw a zia a nih chu a zia a chhiat dan rau rau pawh a la him ti mai la chuan lehlam hi khi lo hrim hrim a zira chu pahnih hnih in a nih avang hianin lo awm thin a pakhat chauh pawh hi chak chu chak tawk viau a ni ka van nei he bike hi a ka tih he rider hi kum engzang nge ka hman tawh maw ka tlan nep ngai miah lo a nia a chhe ngai lo reng reng tun hi vawi khat chhiat na a ni a a tha chiin kan hmu tih pah kha chuan an duh loh na rei ta an ni ho sa chuan mahse a la chhiat miau loh chuanin maw a la chhiat miau loh chuanin han thlak ngawt kha ka ui ve tho sia tihian mang chhe thak phawt a a tawpah thlak ve dawn ta a ni an va chhung tha ve an va chhung thui ve mawle hei chu. Handle bar ah weight pek loh a ngai handle bar hi ka ring vak thei tawh lo chuvang chuan standing ah ding chunga han khalh te kha a chi vak tawh lo a ni ka tan chuan bike dinhmun a zir zel a in adjust ngai thin si a. Ka pawh vak chuan ka pawt keh chho dawn a maw chuvang chuan an speed a ka tlan ve kher hi a ngai chuang lo a ni tikhan him dam taka ka thlen a him dam taka ka haw leh kha a pawimawh ber tawh tunah chuan chu ai pawimawh awm lo. Tunah hian ni dar thum a ri chauh a maw chuvang chuan kan tum tawh lak lawh Lalpan min hruai thleng mai ang. Ka bike chu engine hrim hrim chu nuam ta hle mai chhuk zawngah phei chuanin bar ah hianin weight a tam duh sia maw chuvang chuan ka tlan viau dawn lo. Hei kan haw lehna tur kawng tho ania chuvang chuan haw leh hun chu nuam ve deuh ang chho zawng hi chu. Khawi lo nge kha? Vei lama an lo mi ding lama an lo mi kal ro a tih kha vei lam hei hi niin ka hria a. A dik ang saw lamah eng tlawng mah a awm lo a va tha ve. Ni kum lam khan fur lai tho in Vitpuia te nen MF Ralte te nen tlaiah thim thak thlengin an kal kam a tun tum chu a tlawng taka chu chu thleng thei lo an ti a chhakah in dah dawn nia an ti chu ah hetiang kan off road kawng in siam hrat zelin han ti ila tiang kawng tha an neih hian production hei fu. Fu phurh chhuahna te hi a tha dawn e tha lutuk tha lutuk kawng hi a that chuan development a chak a ni mai dil zawl te pawh kawng han tha ngat sela chu Aizawl milian ho te pawh hun lamah pawn ram an duh fur mai thei se a ram kha rem siam a aw lui kam a ni sia. An lo van chhung thui tawh ve le an chhung thui tawh hle mai hei nikum te kha chuanin helai hi off road char char kha ania ah helai thleng khan chhung a ni a tunah hian handle bar ah weight pek loh tur a ni tawp mai a ni vei lamah hian chumi hre reng chung chuan leh tluk tawh loh tur ka tan chuan tluk a thiang tawh lo tluk lah chuan a zo tawh lo ang an ni chu tlan sela kei chu him dam taka ka thlen hi pawimawh ber tawh a ni. Ka tluk hi thiang tawh lo bur vawiin chu kan chhuak hma ve deuh a nuam khawp mai thim hnuah te kan chhuak thin a hei coconut huan a ka tih kuhva huan kan tlan na kha kan thleng tep a ni kuhva huan mawi deuh kha maw. Woohoo! Chu tak a zir nghak ang kei chu. Chu thiang ka ni tawh lo. Ni lah hian em em ral te rawn tlan thlak a tum leh a ni hma kan tlan nah khan helai kuhva huan kha. Haha. Saw ta sa. Thlawk thla rawh. Ka channel hi hetia kan tlan muan takah chuan tih tih mai mai ang keini chu tih tih thla mai mai ang. Ka channel hi ahh Lushai Rider tih a ni a amaherawhchu tih variety ve deuh tan hi a ngaiin ka hria a eng eng emaw ka chet vel na ang chi ah vlogging ang type te maw eng eng emaw chhungkaw program ride ngawr ngawr hi chu ah kan lo hman reng bik si lo va kan ride hman loh chuan video kan nei lo kha ni ringawt mai a ah chuvang chuanin ride ngawr ngawr ni lo deuh ah vlogging ang chi lifestyle vlogging ang chi te eng eng emaw ka thil tih thin ka hun hman dan ang chi te pawh in lo hre duh ve mial maithei a then hre duh hre peih kher lo te pawh an awm maithei a amaherawhchu sawi leh sawi hnu ride reng tur chuan chhungkaw pa ber te kan ni ve a a hmingin maw hei ve ngei hian a kan indang ve tawh bawk si nen hianin ahh engtin nge ka ti ang kan ride reng hman bik lo a tin ride hian petrol te hek a eng eng maw a hek ve a ah hun leh tha sen a ngai a hei vawiin te pawh tian hun awl kan inzawn chawp a ni a midang ka ride pui te pawh hi an ni vek a chutiang chuan mahnia dawr nei ve ve an nia hian hun awl chuvang chuanin ka ti variety deuh dawn tih kha kan sawi ah duh a ni nupui fanau te pawh rawn lang ve zeuh zeuh tawh mai thei a ni engtin emaw ni family vlog ang chi deuh te maw min lo thlir sak ve hram hram turin kan dil nghal kan ngen nghal cheu a ni thil a chhan chu sawi leh sawi hnu youtube hi tian hna ah ti mai la aw eizawn nan ti mai teh ang ah a kar laklawh thil dang chu ah hna dang chu thawk tho mai ila eizawn nan hian hman hi a ngai ve deuh si a a chhan chu sawrkar hna thawk sawrkar hna te kan thawk ve lo a sawrkar hna thawk thei turin thiamna leh finna kan nei lo a tin political fitness te kha neih ngai thin a then ah hi chuan kan thiam uchuak kan ni bik si lo a chuvang chuan hei hi dam loh nikhua pawha sum lo lak luh ve theihna tur awm chhun a nih avangin ka channel hi ahh sum leh pai anga inpuih te chu har a khawvelah hian a heti zat hi ka lo peng che han tih ngawt te chu Mizo kan khawsak phung tumah mi hausa kan awm bik lova kan intluk tlang em em a chuvang chuan khatiang kha a ngai kher lo a ni support hi sap thufing chuan thian in support na hi sum leh pai chauh a ni lo a ti a a dik teh mai nia i thianpa kha i support a ni tih hriat tir ang khan sum leh pai pek kher a ngai lo ah tunah kei pawh min support ve duh a ka thil tih te hmuh nawm a ti a tha in tih nih chuan ka channel te min lo share sak ang a ah min lo view sak zel ang maw like te pawimawh khang te kha tin umm. Chungte chu kan sawi duah a nih chu heti ka tlan chak ve theih tak si loh ah chuan thir zai an phur thup mai a chuvang chuan heti an lo din leh tawh ngati nge a indin a min ngaihtuah su tlan pawp pawp ula maw min ngaihtuah su a chhan chu Keimah speed in ka rawn kal tawp ang lo kher vak duh su. Tiang keimah speed ang ang in ka kal ang a maw kha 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 tih kha hlauh awm a kha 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 a ke hma tleng tawh tlat a maw a ke hma tleng tawh chuan in. Chuvang chuan ti ve vuk vuk tawh dawn lo ni. Ni chu tikhuan nuam takin tlu thuai pawh ni se riser khu a keh ve chi a bung mai mai chi kha ni ve lo maw chu ka sawi lai chuvang chuan min lo support ve hram hram tur leh umm hetiang tur khan ka rawn sawm cheu ni Lushai Rider channel ah hian short film te pawh ka rawn siam maithei a ni movie te pawh a awm a. Chung thleng chuanin a rawn variety dawn tih kha heads up ve lawk a ni kan sawi ve hrim hrim a ni eh chuanin view hi i va nei tlem thin ve te pawh min ti maithei a 23k subscribers ang vel an awm a chutah chuan 2k 3k views vel average in a ni a 5k 10k chu tling mawh khawp mai a hei hi a chhan kan sawi ve hrim hrim ang a Lushai Rider pangngai ka channel pakhat zawk kha khat atanga min hretu tawh chuan in hria ang a channel pakhat a chhia a Lushai Rider tih tawp kha a nia. Logo pawh dang a, YouTube ah hian a lo awm a, an delete duh lo a, YouTube hian min delete duh si lo a. Khatah khan subscriber kha singkhat dawn ka nei ve tawh chuan singkhat leh tih awm ve tawh a subscriber chu an pung ve zel tho. Umm chuan kha kha a chhe ta a, sangkua leh tih subscriber ka neih khan anin ka hriat a rawn chhe ta a ka email lam zawk YouTube lam chu chhe lo a, YouTube community guideline engmah bawhchhiat ka nei lo a. Helama ka ka email lam zawk maw google mail kha gmail kha lam zawk kha a chhia a chuvang chuan ka khawih chhunzawm thei ta lova chu chu tuna ka channel hi ka video hlui te in en chuan thlalak dan tih te camera tih te aquarium siam dan tih thlengin a awm a ni music video ka shoot ho te pawh ka upload ve ah nual a ni chu chu a nih avang chuanin. Hemi channel hi music lamah ka kal tawh ta lo sa sa ka tia channel a chhiat takah chuan 2.0 ah hian ka let ta tah khan subscriber kha sangkua leh zariat bawr vel a awm sa a chu chu motor vlogging leh bike riding lama tui ni miah lo ho an nia phawt mai a na chuvang chuan sangkua zariat vel awm sa ah khan an dream ta ula sing ni leh sang thum a nih chuan sing khat sang li sing khat sang thum bawr vel chu subscriber ka nei a sing khat sang thum subscribers a 3 4k views vel chu 35 percent vel a nia a that zia chu chuvang chuan view hi tlem ngawr ngawr lo a ni khawi lamah nge kal tur hei kawng an lo lai thar a. Kawng thar an tlan dawn a ni. A chhuk zawng ber hi hlauhawm a, chho zawng lah te chuanin ah tlan ve leh pur pur thei turah in ngai ila, chho zawngah hi chuanin handle bar ah hian weight kan pe vak ngai lo bawk a, chhuk zawngah hi chuanin kan pek vai na hi ah a theih ang angin ka khup in ka chep char char a ni bike hi maw. Umm chu chu kan titi ta deuh duah a ni chu ka titi khat em mai tawh tunlai chu kan titi khat riau a ka titi ve lawk a ni hei thil zai tawn rup chungin hring nunah pawh thil hi duh angin a thleng duak duak thei lo a mahse a ka ka haw leh mai ang ka let leh mai ang maw ka ti ve lo mai ang ka tih ve chin lo tih ai chuan problem solver nih tur a ni engtin nge he harsatna atang hian ka chhuah thei ang tih kha kan ngaihtuah a ngai a hei tiang kawng a lo awm zel mai a ni kawng chu a zawng tu te tan chuan kawng chu a awm zel a ni kawng zawng tu lo tan chuan kawng in hmu ngai lo vang chuvang chuan ka kha ni tawp hring nun hi thil reng reng hlawhtling lo leh ahh hlawhchham leh ti ve thei lo tura kan inhriat hun chiah ah ka ti tawh lo mai ang kan tih dawn chiah hian a ni kan push tur chu tunah pawh hei ahh a tlan a hmuhnawm zilo kan tih ti char char ang tunah pawh keimah pawh mimal nunah te pawh chhungkaw nunah te pawh a ni ang ahh eng nge ni harsatna dang hrang hrang te an tawk ve a sawi leh sawi hnu chhungkaw pa kan ni a in hrang kan lo chang ve tawh si a karmasa mai khan ka an fapa eh lo typhoid ve hlauh a damdawiinah te kan awm a sum tam tak kan seng a puk chawp tak meuh meuh ten kan ti a ni damdawiin te pawh chuvang chuanin rilru kha a hah a ni ka rilru hi hah lutuk a ih patling hi a mittui lo tla thei dawn khawp mai tih hi eh ka hria a chuan thil pakhat ka sawi duh chu i tah avang hian mi dawih zep i ni tihna a ni lova ih tah a hunah chuan tah tur a nia maw nuih a hunah chuan nuih leh tur a nia amaherawhchu kan tah avang te kan beidawn vang te hian tluk hlen loh tur kan tap anga kan mittui kan thu hul anga a ngai a te bawk kan bul kan tan leh tur a ni a kan sawi lawk duh a tichuanin ka beidawng ru em em mai ni tawp mai na a ngaihnam tawh lo ka tan hian youtube te tih ang hi a tih ve chi ni tawh lo nih hi mite chu video pali panga an siam a an rawn lar pui a nuaih chuang view tih te nuaih chuang subscribers an rawn nei zung zung a. Sum te mumal takin an la lut a youtube atang pawn kei ve chu theih tawp ka chhuah a ah nunna thep tak thap tak meuh meuh in kan tlan a te hlawm ve a ah ka ti ve a mahse Pathian hian rem a ti lo a ni ka ti ve vung vung a ni beidawng suh u titu hi ah beizawng tur lo beidawng lo tura chah tu fuih tu che u kei hi ka beidawng ve lek lek a ni tun kar hnih khat kha chu ah ka bike te pawh hi ka hralh mai ang ka channel hi ka ti tawp ang a. Ti hian a tul tul ang an inhlawh tawh anga ni mai a rem ve lo a nih hi GoPro te ka hmanrua zawng zawng hi ka hralh mai ange tih kha. Ka thuthluk na deuh kha a lo ni hman a, amaherawhchu chutah tak chuan a nia. Ih Pathian hian kan kawppui tur hi min lo pe a, kan duh kan thlang lova Pathianin a duh a tha tih min pek kan neih hi chuan maw engkim hi fel vek mai a ni. Khatia ka sawi kan nu bula ka sawi kha kan nuin e ni lo ve, hei leh chen i bei tawh a, i tawp san mai mai tur a ni lo, a tawp i thleng tur a ni, i bike i hralh lovang a tul lo reng reng. A tul leh kan ri thei tlang mai ang an ti kha chu mipa hi hnuk a ul a ni maw mipa hi a hnuk a ul a ni kan tin chu tunah hian open takin ka ti ti pui cheu a ni aw mimal takin tunah hian ka bulah awm ta ula ka ti ti pui angah cheu ngai ro aw tichuan khatiang tih kha e ni awm teh tak e a thil dang pawh ka lo ti ve fo tawh a thil hi ka ti hne kual hnem tawh a nia ah laklawh deuh deuh ah te laklawh deuh deuh ten ka tawp san a a chhan chu a hlawk ka hlawhtling dawn lo ka hriat avangin leh rilru la puitling tawk lo a ni tleirawl chhuah tlangval tih vel te chuan maw thil ka ti kual nasa a ni ka sawi vek duh lo ang a zahthlak mahse tun tum chu youtube ah hian bike ah te sum leh pai hun leh tha tam tak ka seng a ah hna dang pawh a chang chuan ka thulh phah hial a ti tawp ang chuvang chuanin tunah singhnih chuang subscribers lai ka nei ve tawh a ka ka push zel tur a ni ka kal zel tur a ni ka tawp san tur a ni lo tih kha kan nuin min fuihna atang khan ka rilru a awm a chu chu tunah chuan Lushai Rider te hi nangni leh keini hi Pathian in rem a tih chuan kan inhmu chho zel ang a, amah erawh chu channel huang zauh ve a ngai ta ka tih kha. Ride ringawt kan hman reng lo va, kan ride reng hman bik lo va, chuvang chuan eng emaw ah kan tih rawn ka rawn ti lang thin ang a, ka rawn tar lang thin ang a, chu chu hmuhnawm ti taka min lo thlir sak ve. Ngei ka beisei a ni tih kha kan sawi duah a nih chu. Khami Lushai Rider a channel huang han zauh han tih variety deuh ka duhna rilru chu maw. Ride reng hi chu har a ni. Tuna te pawh vawiinah hnathawh tur awm reng a amaherawhchu thian ten an ti tawh a, kei video a chhuak khat tawh a, ka kal khat tawh a, ka hna tur kha naktukah ka pending a tikhan zanah te thawk tlang leh mai dawn a ni. Ah behind the scene pawh hi sawi ve zeuh zeuh a ngai. A chhan chu Tleirawl tha lai tuna thang thar min entu tam zawk te hian chawmhlawm a tia nuam ti taka ah duh duh hun a right a nu leh pa thawh chhuah a eh nuam tawh lah hian min ngai ang tih kan hlau thin a comment pawh a awm fo a Pathian zarah mahni hi chu kan inchawm zawh loh pawn kan puk a pawisa kan puk a kan pukna kan rul leh mai ni tikhan chu chu lo hria ula a phenah hian hna. Theihtawp chhuahin kan thawk ve a ni tih hi a lo hria ula, thalai naupang te rawn la tlangval tur te pawh mahni intoh delh phawt tur a ni aw, mahni intoh delh phawt a tichuan kan nuam zawng nuam tih zawng leh tui zawng te kan pursue chauh tur a ni. Lehkha zir lai an awm phei chuan in lehkha zir kha a tawp thak thleng a tawp thak thleng zir ang che u. Sawrkar hna in thawh a hna lian tham in thawh phei chuan rilru hah na nei miah lo in in enjoy ang a car a thla tawp apiang in hlawh in la ang a keini chu kan thawh loh chuan hlawh awm lo ni mai chuti tung chuti chung chuan hei theih tawp chhuah in hun kan la hmang ve a tih lai a kha kan sawi a ni a kal luih theih dawn em an en. a nih hmel. Helai hi huan tha tak mai ram tha tak mai a awm a, kawng a thleng thak tawh leh nghal a hei, an thlai te hi tha em em mai a ni hei, mai an te khawilai thleng nge kal theih kan en ang. Huhu changel hmun hawi lamah hian kal a bike a thlen theihna chu awm a mara chu hei nuam lo tin kan tlai vek ang hei thum leh chan ve ri tawh tunah chuan paidal me jaiga ha. Paidal se jayega aur nadi mein hum aish machayenge thoda fun enjoy karenge English leh Hindi te pawh hian tih zauh zauh a ngai dawn a ni hnam dang ho ina mi lo en loh chuan Mizo ringawt chu kan tlem em mai hmasawn ve zel kan duh si a maw chute chu kan sawi bel leh nghal law law helai ah ah Hindi English ang khan ka la ti dawn a ni a lum lutuk a lum lutuk ah hei khang khang hu suak khang hling hling khang aw phawi lo pawh ni na deuh e khalh haw paih ang Haw haw ia thleng thla leh tawh e. Hmm. Eh, a nuam dawn e. Suar pan lai deuh. Eh, khai. Huu. A nuam lutuk, a nuam lutuk hei. Kan thleng thla tur ni kinah bike in. Hei kan dinner tur a siam dawn a, mic chhem ka thiam e tih kan en ang. Petrol hi min an lak tir ang tih ka hlau khawp mai. Mau leh chem awm chung chuan petrol a ngai ngai lo. Lighter tel lo in a mi. Kan pi leh pu te pawn an lo tih fo thin. Nuam khawp mai hei. Aw i duh duh sawi rawh. Hei mai chhem ka thiam lo ve an tia ram vak ve chi pawh an ni lo. An tia an tia kha chu ka va la na e. Ni te hi ti hian kan chhem zung zung mai a maw. Lung hriam hmangin kawr hi mah lai tar lei turin min tir a. Kawr. A nuam lutuk hei helai hmun hi. Riah mai a chak awm khawp mai. Tuma. Lui a kal hi chuanin sai keng sai ila kan hlawhtling ber. Lo cham har deuh a man man tur zawn chawp ngai chu hahthlak hei eng sangha mah a awm bawk si lo a. Lui kah a ngai dawn a ni. Bum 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 bum. Chuan tur sangha te pawh a awm. E nal pit pit ve. Hei hi hei hi mi bo thawmhnaw te lo ni ang e. A chhakah hian ruang ka han ham pherh duai ang e. Cham dun mai ha. Saw chuan ei rawn bawl a. Tui hi a chen ngam dawn. Ka vawt vak lo. Luipui tui hi chu lum tlangpui he khu. Sangha tam ngang mai. Sangha naute. Marawh chu sangha man tura kal kan ni lo bawk a. En tau la hei helai pial tlep hi. Helai hi a helai kuang khi hi lai thleng hian tui lian thin a ni dawn chiang a. A khaitui len chuan hlauhawm tur zia chu maw. He lam sam side hi khawrin him ah khua khawrin him ram niin kan hria a. Hetiang pool ah hian ah sangha te reuh te te an tang ve thin a maw. Paih kang ila man ve theih. Nuam khawp mai kan kal kan kal tlai hret a kal chu kan kal tlai lo a ka bike an chhe khang lang kha min ti khaw tlai ta a ni. Tam lutuk a ni he lamah hian maw aw lai hian kawr kawr a phelh tung tung hian an awm dun a ni an ni unau chuan. Hei helai hi helam atang hian lui te a rawn fin thla a ni hi ah ka kut nal tawk ka chem hum na nal ang chu hei tlai chu maw tah maw hei aw a nal em em mai a ni hei kal mai mai chi a chuvang chuan kan let leh ang kan let leh ang a a tui chhung zawk ah hian kan kal ang maw he tui seh zawk hi kan kal ang a chuan kan him a ni mai ni helai ah kha kan vlog a ni tawng kam vel a kan chet dan kan ti lang lawk a ni lui kan ka tumna lai hi thuk nge thuk lo hre lo va. Cái này càng tư bằng. Thut niam chawp angai a thuk lutuk a. À hei. A lau. Saw tui chhung tlangval.